Kan lo thleng zel a, hei zanin inkhawm kan tha khawp mai hei thutna hi hma lamah pawh hian tlem chu a la awm mai thei e. Pathianin kan crusade program min kai hruai a, Crusade rei pawl tak kan ni dawn a nih hi kum hnih kan crusade dawn a, nakumah kan zo chauh dawn a, tun tum kan crusade hi engpawh ni se zaninah hian kan hun hman tawh a Pathian min hruaina avang te pawhin lawmthu sawi ila, hei helaia ka tih thin lo angin powerpoint tel lovin zanin chu thu ka han sawi dawn a, a chhan chu. Engemaw ti deuh tak hian kan awm deuh hui in a lang a hetiang ang hunah hian. Chuvangin kan thu kal lai pawh ah inpersan lutuk chuangin ka hre lo va, kan thu kal lai pawh tlema kan hun mila rawn her remin zanin chu kum hlui thuchah ang zawngin kan kal ang a, naktukah kum thar a lo thleng dawn a. Mahni khan kan thupui tur ka sawi ri zauh tawhin ka hria a, chu chu i rei vak lo han sawi te pawh tum ta ila, a chhan chu enge ni ka la hre vak lo va helai boruak hi zanin hi engtin nge in hman thin? Zoram lamah chuan zanin hi chu tlaivar zan deuh thaw a nia, eng eng emaw ei tur te lei khawm a ka tiang ti khawm tur khan rilṭam tawh lamah rei deuh ka sawi khan Sawi ril lel lul tawh min lo tiang tih te kha hlauh awm a, chuvang chuanin i kan rilrua kan chhinchhiah mai theih tur thu pawimawh tak zaninah hian han sawi chhuah ka tum a ni. Kan thupui tur chu kal la tisual leh tawh suh tih a ni dawn a ni. Hei kum 20 24 leh nih nga inkar ramriah tunah hian kan awm a. Mahni ka sawi ang khan thenkhat tan chuan kum 2024 hi kum ngaihawm lutuk a nih rualin thenkhat tan chuanin min ti mualphotu kan harsatna tawh kum kum chhe tak te pawh a ni maithei a. A enga pawh ni se zaninah hian Pathian khawngaihna avangin ti hian kan han bang liam dawn a ni a, kan kum hman mek a hi. Chuvangin. Kan rilruin tawngtai chungin he thupui hi lo ngaihtuah lo tang ve turin kan sawm cheu a ni. Kan inghahna tur Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thuping te bung 16 chang ruk ah khan Pathian thu heti hian kan hmu a, i lo ngaithla ang. Zahngaihna leh thu takin khawlohna chu tlen fai a nei a. Lalpa ṭihna-in miin sual a kalsan ṭhin. Pathian ṭih thinlung puiin zaninah hian inkhawm ang u. Johana bunga chang 14. Chanchin tha Johana ziak bunga chang 14 i ngaithla leh ang. Nakinah chuan Isuan ani chu Pathian biakinah a hmu a, a hnenah, Ngai rawh, i dam tak hi. Thil tisual leh tawh suh. Chuti lo chuan thil tha lo leh zual i chungah a lo awm dah ange, a ti a. Johana ziak vek bungriat chang 10 atangin kan chhiar leh ange. Tin, Isua a tho va, a hnenah, Hmeichhia, khawiah nge an awm ta? Tuman thiam loh an chantir na che nge? a ti a. Tin, ani chuan, Lalpa, tuman min chantir lo ve, a ti a. Tin, Isuan, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo va che, kal la, Tun hnuah i sual leh tawh suh, a ti a. Kal la, tun hnuah i sual leh tawh suh tih hi zanin kan kum tawp sermon ngaihthlak hnuhnun ber tur a nih theuh tawhin ka ring a. Hemi hmang hian Pathian kan pawl dawn nia. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te, kan za tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Ka tawngtai anga. Ka tawngtai chhungin a remchang apiang kan thut hmunah i lo ding ang u. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu zaninah hian tuman an la hmuh ngai lo. Darkar rei lo teah 2025 kum thar beiseiin khawvel a sa hulh hulh a, thenkhatin hnuk chah nan an la hmang thei a, thenkhatin vanduaina rapthlak tawh nan he darkar tlemte hi kan la hmang thei bawk a. Lalpa, tun ang hun te ṭahna leh lungngaihna atana hman theih a nih laia Nangmah pawlna hun atan MCF Singapore hmanga tun hunah hian mi heti zat helai hmunah hun tha min siamsak avang hian i hming ropui kan fak a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa zaninah hian i hnena lawm chunga rilru thar nen Sermon ngaithla a, hun in a lianpui tur hi nakinah kan chanchin i lamah i hnenah kan la sawi leh theuh dawn avangin Lalpa tih loh tur kan tih nawn lohna tura nangmah nena kum thar duhawm kan hman theih nan Lalpa rilru lungngai leh mangang tak hnena i thupuan chhuah kal la tun hnuah tisual leh tawh suh tih hmang hian thlarauin min pawl la. Lalpa awmze nei a zanin sermon kan hman a zanin hun kan hman a, kum tharah pawh Lalpa i duh anga hun duhawm kan hman theihna tura nangmah nena inpawlna kan neih phah ngeina tura kan thuchah puan chhuah turte hi mal min sawmsak leh turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. A lawmawm e, i thu ang u. Chhinchhiah deuh hlek turin kan sawi kan tum ang a, kan thupui hi kan ngaihthlak ang khan hei kum hlui thlah zan a ni a, kan hman tawh dan ah khan kan lungawi emaw lungawi lo emaw a liam dawn hrim hrim ta a ni. I lo chhinchhiah phawt ang. 2024 chu kan hman tawh dan kha kan hre theuh ang a, keimahni theuh khan inen nawn ta ila, inbih nawn ta ila. A lungawi thlak emaw, lungawi thlak lo emaw, tunah hian naktuk hei darkar tlem te chu a awm tawh a, 2025 mihring kum chhiar danah kum thar in min hmuak a, a liam dawn a ni, kum thar kan nghak mek a. Vanneithlak deuhin he kum inthen turah hi chuan Pathian khawngaihna a zarah vanduaina kan tawk lo turah beisei ila, hemi darkar tlem te hi chuan kan duh phawt chuan insiam that leh theihna hun tunah hian kan nei a ni. Chu chu he sermon phur deuha min sawi tirtu hi a nia. Amaherawhchu ka sawi duh chu kum tawp ni lovin Hun tawp hi nang leh kei hian kan la hmachhawn dawn a ni. Ka sawi nawn leh ang. 2024 hi chu tawp mah se hnih nga beisei tur a lawm. Amaherawh chu khawvel tawpin min nan loh pawhin, ni chhuak tawh lo turin min nan loh pawhin kan thaw a tawp hunah hian hetiang ang hun tawp hi kan la hmang theuh dawn a ni. Chumi hunah chuan engmah insiam that theihna awm tawh dawn lo va. He kan crusade ah hian ni e crusade sermon ah chuan ka la hmang ngai lo khawp mai hei hi. Tu kan hun nena in mil avangin unau tu tunah hian sual nei vek kan ni a, tru che chhe tawh vek kan ni a, tisual lui tawh te, tisual palh tawh te, mualpho tawh te, harsatna tawk tawh te kan ni a, amaherawh chu zaninah hian Chance kan la nei a, siam thatna hun kan la nei dawn a, chuvang chuan he kum inthen tur, kum bi inthen mek tur nakinah nia halmawi te emaw kan en anga then chuanin engemaw takin lunglenna te pawhin min zem thei a, khatiang ang hun a lo thleng anga, khatiang ang khawvel a rei khulh khulh hunah pawh Hun thar, rilru thar naktua kan thuchah tur te kan dawn theihna turin zaninah hian step pawimawh tak mai pen tur kan nei dawn a ni tih kha lo hria ilangin a tha ang e. Kan sawi ang khan hun tawp ni lovin kum tawp, kum khat tawp tunah hian kan hmang mek a, sual kalsan Kal la tisual leh tawh suh tih kha kan han sawi dawn a ni. Engvangin nge hei hi a pawimawh em em? Engvangin nge sual kan kalsan ang kan tih chuan? Martin Luthera thusawi pakhat kan sawi lawk anga sual leh mipa hmuihmul hi a inang a ti. Hmuihmul chu nitin a meh kat loh chuan a lo chawr a hmel a ti chhe thuai thin a ti a. Sual pawh nitin a then fai loh chuan mihring nun a mawi leh tha a hliah thin a ni, a ti a, chu chu Martin Luther a sawi a nia. Tin, D.L. Moody-a chuan heti hian a ti a, Sual thup dan chi hnih a awm a ti. Mihring dan leh Pathian dan a nia chu chu. Pakhatnaah chuan i sual kha thuruk i tum chuan a lo lang chhuak leh thin ang a. Amaherawh chu Pathian kuta huaisen taka a zah ngaihna dil chunga Pathian kuta i dah chuan Setana leh mihring ten an hmu chhuak leh ngai tawh lo vang a ti. A sawi nawn leh ang. Sual thup i tum chuan a lo lang chhuak leh thin anga hmuihmul lo chawrh ang khan amaherawh chu Pathian kutah simna dik tak nena thup tum lova i va pek chuan an hmu chhuak leh tawh ngai lo ang a ti. A pil hlen dawn a ni a ti. A tha kan ti. Zaninah hian Bible pawhin bawhchhiatna zeptu chuan a hmuingil lo vang a, zep lova inpuanga hawisan kalsantu chuan engtin nge tih kha zahngaihna a hmu ang a dik chiah ka chiah. Ka sawi nawt leh ang. Bawhchhiatna zeptu chuan tu chu a hmui ngil lo vang a, zep lova inpuanga hawisantu chuan zangaihna a hmu ang. Zaninah hian zangaihna hmu theuh turin Pathian hmingin ka duhsak cheu a. Kei pawhin he kum liam turah hian rawngbawlna kawngah leh thil dang tam tapah i inhlan tharin maw Pathian zahngaihna hmu zawk turin zaninah hian Lalpa chu ṭih la sual kalsan rawh. Kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh tih kha kan zir dawn a ni. Engvangin nge chu sual chu kan kalsan ang, tisual leh kan tihsual leh tawh lovang tih pawhin awlsam deuh hleka kan hriat theih nan pakhatnaah chuan sual man chu thihna a neih vangin a ni. Min lo hrethiam ru chang deuh hlekin kan sawi lawk. Kan Bible hian Rom bung ruk chang 23 ah sual man chu thihna a ni si a ti. Mudia bawk hian ti hian a sawi a, Hman atang tawhin sual man hi van khian a la discount lo a ti. Hei tunah hian i bazar ah chuan brand thawmhnaw to tak tak tha tak tak te pawh offer discount season a awm a, discount an pek hun lai te a awm ta, tlawm hun lai a awm a ni. Mudia thusawi ka thinlung khawih deuh chu sual man hi chu an enge ni discount an la pe lo. Han pe zauh sela chu kan ti ve tur tur zanin te hian aw zanin hian sual an discount dawn han ti zauh sela chu kan han fawr anga zu te khan an in ve zauh anga engtin nge awm te khan an tem ve anga ti ro mahse discount pek ala ni lova vawiin thlengin thihna ala nih ngar ngar avangin kalsan tur a nei. Chuvang chuan zaninah hian thalaitu ka sawi ang khan kei pawh mi famkim ka ni lova, nang pawh mi famkim i ni lova, he hun liam tura kan kawn crusade mek lai hian hetiang ang crusade Lalpan min min pek chhan te pawh hi zan dangah chuan inkhawmna hun pawh kan nei ngai lovin ka hriat ru. Hetiang hunah hian inawmna hla hnain thawk rim a, amaherawhchu he crusade hmang hian Pathianin kum tharah hian Rilru zalen zawk, Pathian tana rah chhuah tam zawk, tin chhungte tan pawha thlamuanpui awm zawk, tin mahni tan pawha khawvelah confi taka inring tawk taka hlim taka thlamuanga khawvel kan hman theihna tura kum thar kan hman theihna turin zaninah hian nangmahni tihnawk apiang leh sual nangmahni keimahni awm kha dah turin zanin hun bi inthen mek lai hian Pathianin tunah hian Thlarau Thianghlimin nang leh kei hi min ngen a ni. Hei New Year Resolution te an siam thin a, kum thar thutiang. Chungte chu naktukah hian inti duh ka ring a, khua lo var anga tin kum thar an rik chiah dar 15 pelh chiah te khan in inhlan ve thin in ka ring a, in in thenkhat chuan inti ziah in ka ring a, khang atan te khan a tangkai dawn a ni. Engatinge sual hi kan kalsan ang kan tih chuan sual man hi maw a rapthlak lutuk a, thihna a nih avangin zaninah hian tinawn duh tawh suh tih kha Pathian hmingin ka ngen duh che a ni. Sual man chu thihna a ni si a, kan Lalpa Isua Krista zarah maw Pathian thil thlawn pek erawh chu chatuan nunna a ni tiin tunah hian sual man thihna a nih avangin sual kan kalsan loh chuan Kan thi dawn. Tuman lu ngaithla kawi lui su aw, khawngaihna kan sawi bo lo va nia. Bible hian sual man chu thihna a ni a ti reng. Chuan i sual luih zel chuan, i sual zel chuan i thi dawn. Kan sual rah hi kan tuar dawn, kan seng dawn a ni. Tunah hian chumi a nih loh chuan Bible-in min hrilh hi kan chungah engtik hunah maw a lo thleng ngei ngei dawn, sual man chu thihna a nih si avangin zaninah hian kal la tun hnuah tisual leh tawh suh tihna remchang Pathianin khawngaihna nang leh ke tan min hawn sak mek a ni. A chhinchhiau theih nan ka duh tawk anga a pahnihna chuan sual chuan min hnaih reng avangin kan kalsan a ngai. Hmanzana hetah hian ka sawi tawh a, kan duh chuan leilawn pen bona Pathian kal bonsanna mai tur hi a awm reng a ni. Tunah hian kan bulah van phak a awm reng. Tunah khan nangmah khan a awm reng. Engtinge Bible in a tih kha chhinchhiah duh tan Genesis bungli chang sarihah chuan thil i tih that chuan lawm i hlawh dawn lo em ni? I tih that loh erawh chuan sual chu kawngka bulah a bawk reng a ti. I kawngka bulah a bawk reng a ni. A duh zawng chu nangmah hnen lam a ni ang tiin Bible ah khan kan hmu a, kan bulah kan khawih phakah kawngka bulah hian a awm reng avangin Kan hnaih reng hian, sual kan hnaih reng hian, kan dah bo loh hian, kan kal duh loh hian, kan kuangkuah hian, kan hmangaih hian, ka ti dawn chuang lo kan tih hi a pawi thin a ni. Maw? A, i ka sawi zeuh zeuh a, vawi khat chu ka rilru khawih deuh, i kan tlangval pakhat ka kawm piangthar hreh lutuk a kan inkawm a, amah chu ka sawi lo ang a, i Ka rilru awm reng chu Pu ti tak takah chuan zu chu in thin a nia. Camping kan han chhuak, kan han piang thar zo, kan han da leh tan zu kan han in te hi chu e dik tak chuan ka inthlahrung ve ngawih ngawih. Tawngtai lo hian kan inthlangam bik nei lo ka ti a. Chu chu a fiamthu maw ka ti a, a lo ni miah lo. Engah ka ti a. A, i inthlahrung ngawih ngawih hian sual hi kan ti ve thin asin, a a dik hmel hi kan ti duh. A chhan chu Pathian hnenah kan inhlan ve laklawh tawh a, hei zu in te tha lo tih kan hria, kan han in leh than hi chu kan inthlahrung ve ngawih ngawih thin a ti. Engtin nge ni le i a chuta a sawi chu inthlahrung i tawngtai lo hian i kan inngam bik lo asin, amaherawhchu tawngtai hian awmzia a nei lo hun te a awm a ti kha a ti ta zel a. Chute chu ka sermon ah khan min bet phah nasa ta nih chu. Mak ka ti, enga tawngtai te chu tha reng sia, enge tawngtai in awmzia nei lo na ka ti a. Ti hian a ti alawm, a tih dan a sawi maw. Kan inthlahrung lutuk hi te kan ka in leh hmasa ka dawn ka rilru hi ka tawngtai nasa lutuk a ti. Chu nu hi ka dawm ran tawh a, ka in dawn ṭep hian Lalpa Hei ka in leh thin. Zu hi i duh lo tak tak a nih chuan ka zu no dawm hi rawn ti keh rawh. A sawi chu maw a keh lo reng reng hi ti a dik chiah tak a ni. Umm ka thil chhak a chhar chhuak ta a ni. A dik chiah ni e. Tawngtai hian sual nena kan inhnaih lutuk hian maw awmzia a neih loh hun hi a awm tlat nia maw. Rang deuh takin kan sawi ang chu. Tum an awm bawk si lo va, hmun fal tawkah duh tawka in inchul tawh hnuah kha chuan tawngtai kha a buai thlak maw? Kal la, sual kalsan la tih kha i aw ngawih ngawih i en reng khan Lalpa ka van awk teh aw maw? Mai mitchhin san lova, sual kalsan tlansan lova maw nena chan kan tum hi maw kan tihsual a ni. Hei kan Pathian thu thi a zau khawp a, dik deuh deuh hian a hrilh a sawi thei a. Tuna ka thusawi hi maw i khawngaihna sawi bona a ni lo a nia, lo hrethiam Kristian nuna pawimawh lutuk ka sawi mek a ni. Kan fel famkim vek ang ka ti lo. Amaherawh chu unau duh tak te u sual man thihna hian maw thihna nena inzawm i tih hian i hlim ngai lo vang. Ka chhandamna a khawih bo chuang lo, ka chhandamna a bo chuang lo tih hi maw i insawi thiam kan tum hian in in inthla muang miah lo. Thu dik deuh kan ka sawi thin kan sawi chho lawk ang maw thil a pawi lo kan tih kan tih a pawi avang a pawi lo a ni. Kha thenkhat te chu engah a pawi lo a pawi lo. Ngaihtuah chiang kan sawi leh nge. A pawi lo kan tih kan tih hi maw a pawi lutuk avang a pawi lo pawi lo a nia. Hrethiam tawh em? Then chu hrethiam leh pek lo. Ngati nge kan tih chuan maw pawi lo hi a pawi lo tih tih a ngai lo. Khan i thu a tawrh a pawi lo e ti ti. Tui kan in a tawrh tui in a piang thil tui in hi thil pawi a ni lo a kan in zawh hian a pawi lo ti a ngai lo. Kan lem sak dawn a man le. Chuan han in a a pawi lo e ti la. I a mawn ti mai ang. Zu in hi a pawi lo kan tih kan tih te maw Premarital sex hi a pawi lo tunlai khawvelah chuan kan tih kan tih sawi sawi a ngai lo maw nupui a rai khan maw a pawi lo a pawi lo tih tih ngai lo nupa an ni tawh a fa an nei kha kan lawmpui a ni a ni em pawi pawi lo Kan ti a pawi avanga sual chul mam kan tum nasa lutuk hian harsatna min siam a, kan hnaih a, a ho lutuk, a ho lutuk kan ti a, kan tih tam tak khan tunah hian min ti mualpho, min ti buai, kan rilru a ti lungngai a ni. Nulain a inleng duam tak i nei a, i rin loh deuh khan a rawn start lat mai che a. Tah chuan thingpui va lum a maw? Thingpui va lum a, tichuan i zei deuh a rawn pek i tum a ni. I rawn keng phei a, i lungtui lutuk maw? Nidang ai lungtui tum a zir lawm a tawh te tel hian a tui lutuk maw? Chuan a rawn pe dawn a ni, en pah khan a rawn pe a, a mawr chu pawi lutuk, a thleng phei tep tiin a nuite lo kal a, maw a in pal palh a, a thingpui khan a za em em mai a bialpa kha a lei hrep maw? Tah chuan thla tlangval smart tak khan eng nge a sawi ang? Aw a dik chiah, a pawi lo a pawi lo a ti ang, mahse maw a nih na a pawi lutuk a ti. Ka sawi ve ang aw. Tuna mi kha chu pakhatna, pahnihna ah chuan tikhan i va pe ta a ni. Umm, pek pawh i pe tha, tuna i pe nung khawp mai. Chuan ani khan an in tana tui hmel pawh a ti, ti fuh i in ti em em lai khan maw room ah choka lamah i va let leh a, khate i va let chiah khan ani khan locks a rawn ti a, enge a ti ta se, a pawi lo ve, lo ti ringawt se nuam i ti miah lo a. I kal kha i mung thel kha dik lo nge maw? Pawi lo a awm hian maw pawi a awm lo chuan a pawi lo tih hi ngai lo. Zaninah hian chumi hmang chuan i rilru pawh khan amaherawh chu maw khi lam nena kan inkarah hi chuan a pawi thin a ni. Maw kan ka hian an a chul mam an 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 nuai mam an chul mam dawn thin a amaherawh chu kan thinlung te hian chul mam an tum thin a khi lam hma kan han din kan han tawngtai chiah hian maw hnawk tlat zel Chuvang chuan zaninah hian kan kum hlui thla mek lai hian kum thar kan thlen trep lai hian unau duh tak te u step thar kai turin naktuk ah kan chhunzawm dawn a kan thuchah hi hma thar la turin Eizawnna ah pawh hma kan sawn theih nan, i taksa pawh hrisel leh zual theih nan, thlarau lam nunah pawh kan chak theih nan, Pathian in a min siam chhan ang taka kan nih tur, kan nih theihna tur atana ke pen turin naktuk ah hian ka duhsak che a, chumi tur atan chuan zanin ah hian sual kalsan ang che. Chumi zan atan chuan khawngaih takin zanin hi hmang ang che, hei ka tan pawh pawimawh. Tul lo min ti hnawk maw khatiang ang kha. Sual hian min hnaih reng avangin tunah hian kan kalsan a ngai. Tin, kan hmelma a nia, Pathian leh a mite hmelma number one chu thufingah khan a sawi a, Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni a ti a. Kan hmelma ber huat kha Lalpa ṭihna a nih chuan Lalpa kan ṭih chuan sual hi kan hmelma tih hi a chiang em em mai a. Sual haw phal lo, zaninah hian kuangkuah vung vung kan la awm chuan sual a nih angin haw phal rawh. I beisei angin i pen per hla thei rih lo a nih pawhin haw phawt teh. I mualpho ṭep, kan mualpho ṭep. Ka sawi nawn leh ang, heti ka sawi lai hian eng emaw lungai sual palh kan awm ang tih ka hlau khawm mai. Kristian nun a nih tuna kan sawi mek aw. Pathian khawngaihna kan sawi bo lo a ni. Khawngaihna avanga chhandam kan ni. Amaherawhchu Kristian nun hi chu thawh chhuah a nia. Pathian anna kawnga nge ni thang lian tur, thianghlimna kawnga thang lian tur kan ni. A nihna takah chuan rawng kan bawl theih lohna te, tisa tak pawh hma kan sawn theih lohna te, thlarau hmun hma sawn theih lohna te, hmalam kan pan theih miah lohna chhan hi eng dang ni lovin min ti hnawk sual kawl kan nei vang a nia. Chuvang chuan tun hunah hian chutiang ang tur chuan Pathian hmingin sual kalsan turin ka hrilh duh che, sual sim turin ka sawm duh che a ni. Thil pakhat ka rilru khawih deuh mai Ruth Paxson-i lehkhabu a ka chhiar kan kan hrilh kan sawi lawk ang a inhre thin chuan inhre tawh mai thei a. Simna chungchang a sawi hian nalh ka ti em em mai, tawngkam nalh deuh mai hi rawn hmang a, chu chu hei hi a ni. Heti hian a ti Ruth Paxson-i chuan, Sual phat loh leh sual vanga lungngaih hi simna a la ni lo a ti. Kan hrethiam em? Thenkhat chuan Lalpa ka sual a ni kan tih hian kha ka sim a maw kan tia. Tin, e sual avang hian a lungngaih te a ṭah zawih zawih theih a na lutuk a maw? Amaherawh chu Ruth Paxson-i chuan sual phalo rawn inpuang ṭhin hian an la sim lo thei a ti. Tin, sual vanga lungngai a ṭap zawih zawih hian an la sim lo thei a ti bawk. Pawi ti, amaherawh chu sim duhna a awm chuang si lo. Unau te nia, ei tuman an hre dawn chuang lo a, min hre dawn chuang lo a, hei i record te nina kan sawi ang a, hei a hminga rawngbawltu ni ve ta chu nun mang ang deuh te hian min rawn pan ve chang hi a awm a ni. Tah chuan a then chu maw a rawn tap lut ve thin a ni. Nangmahni ang deuh bawk khan a za 80 vel hi chu hei love lam a ni tlangpui a. Hei kum thum kan inzui tawh a. Maw ka ti khan min min rawn be leh duh tawh lo maw then phei chu thianghlimna an lo hlauh tawh bawk sia ti khan a khawvel kha chim vek an hria chuan Tin sual vang kha ni tlangpuia hei thil tha tak midang pawh nia rawngbawltu dang pawh a tha lam ka pu hei tunlai chu ka rinna chak lutuk ka ka rawn pan che a chhulpui che ka duh a rawn ti hi khatiang eng emaw hei an an testimony ngaihnawm rawn kal an awm hi ka va lawm tak khatiang kha hei za 90 hi chu ka ti lo lam kha ni ka ti ka ti ka ti kan tan hian a zangkhai nuam a nia maw. Tha lo phawt teh tih kha hi a buai thlak a tih kha tlangpui thuin an nia. Mahse chutah chuan thil pakhat an hriatthiam ve em em thin ka nun a chiang deuh awm chu. Tikhan an tap bawrh bawrh tap bawrh bawrh tap bawrh bawrh. Um i ni e in bun rual dang an nei lo a maw a chang chuan an chhungte hna in hrilh ngam lo va rawngbawltu an hmelhriat tha te in hrilh ngam lo va ka phone call phone number te an rawn zawng a tikhan an rawn tap a chang chuan phone a tap bawrh bawrh phawt tawh ka tel han in hrilh thla a ni. Tah chuanin an beisei kei pawhin a ka lo hrilh ka lo hrilh thin chu e khang zawng zawng kha Lal Isua thisen in a silfai thei a, Lalpan a ngaidam thei che ni tih hi an beisei a nia, tin kei pawn ka hrilh ngei ngei a, Pathian thu a nia. Amawr chu 70% vel buaina chu maw? Ka pu kha ka la rawn kal hma pawn ka hre ve. Mai. Pathian in misual sim a ngaidam tih hi maw an kan hre ve. Nang pawn i hre reng. Mahse mak deuh chu maw chutah ka ka hmuh chhuah i ti mai la Pathian in a min hriat tir nia ka hriat an an hlawkpui ve em em thin chu. Zanin pawhin in awm mai thei a. Tawp tlat ti khan rawn kal a ni. Chuan an sual pawh khan rawn buang bawrh bawrh a ni. Ka pui hnenah chuan ka zep dawn lo an ti a, aw ka pa Aw ti khan an ti an ning lo zan zawng zawng ti khan aw. Ti An zep lo an inbuan bawrh khan sim emaw an inti ta thin emaw. Mahse buaina a nei ta tlat a ni. Lal Isuan a ngaidam che, kan tawngtai dawn nia ka ti ngawr ka hmu. Hetia kan tih hian maw ka haw ngawt ngawt tik leh vek tho a. Aw kha kha awm tlat mai ni. Umm, hmuhchhuah thar ka nei. Ka ti ta thawk khat lai khan. Anmahni ka zawt ta tin ka nunah pawh a dik a. Pathianin sual sim, misual kal sual, sual sim a ngaidam, Pathianin misual a ngaidam kan ti hian maw? Kan sual kan puan bawrh bawrh hian a hnuah ti khan na teng a lo kal leh tho a. Ngaihdam Pathianin a ngai a ngaidam che tih ka lo hrilh khan ka tawngtai khan nge ka hre vek mahse ka thinlungah hian ngaihdamna kha ka feel thei lo an ti ta a ni. Kan hrethiam em? Chu tak chu thlamuanna a lo luh theih lohna kawngkhar tu tak chu maw? Kawngka hian chu Lal Isua'n a thaw leh pawh khan a in a zirtirte hnenah a inlar a, mihringte a duhsak em em chu inchungah thlamuanna awm rawh se tih a ni kha tiro. I peace be with you tih kha tiro. Peace kha awm rawh se, chu chu min duhsak tehlul nen. Amaherawh chu kha thlamuanna ngaihdam, sual ngaihdam nih inhriatna hlim deuhna kan neih thin a kha a awm thei tlat lo ni chu. Ngati nge kan tih chuan khi lam thiam lo ni tawh lovin maw zanin a kan sawi tak khi ni dawn a ni. I lo man fuh chuan nangmah leh Pathian kha a chiang ber an ni dawn. Testimony sawi duah na zawng kha a chang chuan an piang thar nghet miah lo turu ka tawng tawh lo a ka sawi leh lo mai a amah chu a awm tawh lo na a i sawi lo khi tha zawk e an hre dawn chuang lo a Thingluang chunga a va ek a maw tih chu chu Bethel na ah ri i a tawngtai nasat zia ramhnuai ah Armstrong a te thlalawn inkar nalh lutuk in testimony rawn sawi a, an ha leh bik tuar tuar mai a ni rawngbawlna kan nei na pakhat ah a hming khawh ka sawi lo vang a khua chu hna hna khua nia rei tawh lutuk kum 30 a liam tawh a mahse kha kha A lo piang thar chiang lo lutuk a buaina siamin a khaw thenawmah te khan a lo vak kual leh nghal daih a ni. Pakhat ve thung chu maw a kan sawi lawk a tha lam a ni bawk a. I hun hi kan ren e kan ren em. Aw ka sawi rei lo ang ka ti na, ka ti ka pen khan a lo rei leh thin a. A kum te pawh ka sawi dawn a ni aw sang aw a hming sawi pawh phal vek a chawiah ka saw kan sawm a i ei duh chuan sawi zel rawh ka hming pawh sawi rawh tia hming em em kha chu ka sawi lo mai thei a. A pian thar dan kha maw a sual sim dan kha a ho ang reng a pian thar dan kha a ho ang reng lutuk a chu chu a rei tawh kum 40 ting tep tawh 10,000.